Tia kan ti mai a, hri hi rannung seh te a nia. Khawsik reh thei lo ang te, awmna te, chi tin rengin hri a lo kal tawh a nia. Vawiini hian Lalpa kan damna nangmah i nih avangin vawiini hian ka naute hi damna i pek tlat avangin lawm chu kan hrilh a che. Kalvari Cross thil tih theihna ngei a Lalpa I enkawl a, i kaihhruai a, i zirtir a. Pa leh nu thununa pawh ni lo va, Lalpa, nangmah i enkawl zel dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Hri reng rengin a puan inte chim lohna turin i kut chak takin Lalpa, nangmah mi lo chelh sak tlat ang che. Ropuina chawimawina i kutah kan hlan e. Amen. Gate inhawng a. A lawmawm khawp mai. He in hi e Lalpa remruat in leh a hriat thih in a nih avangin thuthlung bawmin Jerusalem a luh nia. Israel te lal a lam ang khan chaw lova Lalpa fak zel turin duhsakna sang ber ka rawn hlan cheu a. Chi leh kuang u leh nau te Hnam ze tinreng te vanlalna avanga ṭahna Kalvari ah tumah kan dan lo avangin i kraws thil tih theihna ngeiin Lalpa lo chelh tlat ang che. Hallelujah! Gate in hawn zel avang leh thuthlung bawm chu Lalpan a her danglam dawn avang leh kan tih tur dik tak hi kan kalpui zel dawn avangin Lalpa chu vawiin lo awm rawh se. Sim ro vanram chu a hnai tawh e. Baptism a chungchangah hian tui a ta lak chhuah hi a dik ber a. Lalisua leh he khawvela lo kal lai pawha tui a ta lak chhuah nih kha. Chuvang in hei hi puanzar hnuaia kuna vai in hlan ringawt lam kha a baptist ngawr ngawr ah hi chuan tui a ta lak chhuah hi dik ber a ni a. Chumi chu he baptist ho te pawh hian an pawm a, UPC pawn an pawm a, a tha ber a ni. Hallelujah amaherawh chu keini chu a thawh lehna ni te Lo vawngtu kan nihna avang leh nu leh pa tang pawha Hallelujah Amen Amen nu leh pa rinna te a kalpui zel a kal kan nih avangin praise hi kan va dang a ni chuang lo va Hallelujah sawr bet niu an kil ket neu an kil Hallelujah Dibrugarh all of you and for me than usual Et diu an kiu dat niu khiu, for me than you khim, for me than you khiu, hallelujah. Delhi all of you and for me than usual. Net var vat me mai, mai mai ni lovin thuthlung hi e, a dik na taka kan tlanpui anih loh chuan Mizo hi kan ral vek dawn asin. Kawl kawl aw sen sen ka fang hma tai tai ka vai mim pum pum tih tlukin in do na ramah kan awm anih hi. Bawihte, Lalpan lo humhim tlat che sela, Lalpa tiang i nih tlat avangin Lalpa aw nge ah hian lo i lo tluk luh zel turin Pathian hi malsawm che rawh se. I kal zelna tur ka duhsak a che. Lalpan chelh tlat che sela, kawngka bula hmel mai biak ni pawh a zam miah lo tura Lalpa enkawl i nih avangin Damdawi hi i tan Lalpan a rawn pe ang che nga, i ei apiang hi vitamin tha a lo chang ang a, tichuan ram hi a fel hma lo chuan thangthar te ban nghet tha tak i lo nih zel theih nan Hallelujah Lalpa hriak thih i nih tawhna ah hian hum hi min hruai zel ti rawh se. Lalpan a thu malsawm rawh se. Vawinia Lalpa kan inhmuhkhawmna ah hian ropuina chawimawina i kutah kan hlan e. Lal Isua mingin kan dil e.